chi bai ule tunlai hun ol kanai thatlo awangin video chhun zomna kabuat sai lok theilowa thlir tu le ngai thatu te hriat thiamna kan nge na hei tuna video thatak mai kan han nei le theya alom om khop maya hei tunlai khawvela hian social media kan man na sadrualin thilpoi tak lo piang ve zel a oma chu fake news chanchin thar phuahchawp kan ti te tam em maya tin Christian testimony thlengin phuahchawp tam tak alo om tanuk maya hei hi poi khop maya technology changkang tak artificial intelligence AI kan ti mang hian second rail lo te chungin thawnthu phuahchawp testimony phuahchawp lungchhiatthlak tak atak ang maya ngaihnawm nuwa ma siam awlta em maya heng thawnthu phuahchawp te hian hmun mu mal an nei lova hming mu mal an nei hek lo thlir tu tam an du awang le miril ru hne nan chawa duan ani tlang pui thin khawvel puma Christian ten kan ngai ven em na rem changa la in poisa siam na atan te heng thil te hian bu sei thin ani apoi khop maya apoi bermai chu heng phuahchawp tam takara hian pathian na tho ropui tak le kan u naw atuar tu dik tak te chanchin alo mol pho pha ve thin hi ani ole tuntruma kan video a chuan Iran rama Harhtharna hruai tu Iran ram Billy Graham tia an ko mai Dr. Hormoz Shariat-a chanchin kan ngai thadon ani heng Dr. Hormoz chanchin kan ngai thlak tur te hi atlang pui tak chau kim chang lo takani ti hrenon le ila tin kan thulang na te hi ama Dr. Hormoz Shariat-a le khabu Iran's Great Awakening atrangte khawvel media lian da 700 club le Voice of the Martyrs ten an interview na atrangte akan lak khomte anni ilo ngai tha ang khawvel chanchina ram ropui le hausapir te zinga mi Persia ram tuna chuan Iran lo ne ta hi kumsang khat zakwa somsari le pakua malam khachuan tuna kan hmu dan nen hian ai nang lo hle ani khati hun lai khan teran khopui chu anuamin azalen ema khothang ram Europe le America tenen in kung kai na thatak nein zalen na borong nuam tak nuaya mi puite an khosa trin ani nulate chon mai khu na tel lovin ponfen ching te fengin university an kala rimoi ri hriat tura om renga hlimna in chu khopui chu atuam thin ani chu tiang boruak nuam le changkang tak noya chuan tlangwal pakhat Hormoz Shariat-a chu alo sei liana Hormoz hi Muslim chung ko khosa thei tak le za om taka tanga sei lian ani apa hi sorkar na sang tak thok ani chung ko za om tak anni bok ano panlai huna tangin Hormoz hi mi bi ka ni ti a hriat theya lekha athiam thei ema abik takin science le mathematics lama tlukpha anom ngai lo anu le pa te chuan vor ani an fa pa hian naki na Iran ram hi ala choi kang don ani ti an ring tlak thin ani Muslim sa khomi tak an ni sa khodan zong keng ko in ni tin voinga an tong trai thina an sa khua a chuan an chiang hle ani Hormoz sa suang tu na chu sang hle rol thar ani atangin khawvel thiam na sang ber tunlaya kan buipui em artificial intelligence AI anti computer thiam na sang ber nei chu athiltum ani khati hun lai sang khazakwa somsari chhawvela khan AI hi khawvela po thil thar le hriat lar lem lo alani ma se Hormoz chuan he thiam na hian khawvel ala thlak dang lam dom ti a hria he atum hlen tur hian kumsang khat zakwa somsari le pakua khan aram Iran chu chuasanin United States PhD zirturin akalta ani University of Southern California USC admission mu arama chuasan lai chona hlim hle nakina thiam na sang tak nen ka kir le anga karam tan hian na ropui tak kala thok don ani ti in ain ti amani
a chung te nen airport a anin thla liam lai te chu limom hle ma sela chu hun chu anu le pa te nen hlim taka anin mu tom na turani ti tu main an relok silo van sang atangin a pian naram chu thlir liama arin dan chuan kumni khat hnuah akir le don ani ma se history chuan kong dang dai alo ruam man si a America a thlen hnu lok chuan Iran rama boruak rit tak alo chuak ta a kumsang khazakwa somsari le pakua Islamic Revolution anti chu ron puak darin Ayatollah Khomeini hruaina hnuaya sa kho sorkar alo dinga zalen na zong chu ti top ani a hlim taka nula le tlangwal te tual le na ko thlera te chuan silai keng sipai anding thup reng tamai ani mi pui thinrim chu ko thlera an pung khoma America boral ro se Israel boral ro se Mark bar America Mark bar Israel ti in an outwal duala lal sha chu pai thla kani a anram chu sa kho hrui tu te kuta atlulut ta ane America le khazir mek Hormoz atan chuan rapthlak tak ane TV a ona aram mi puita thinrim au thoma ria a America chu Iran sorkar chuan setanalal ram ti in apuanga America ale khazir mek Hormoz atan chuan Iran lama homai thei rual ani talo achung te phona an oa hlo thonna a hretheya ho atuma ma se achung ten lo hori su ilo ho chuan an that mayang che ti in an nge na aram ngai em in a doctrine ma se aram chuan atnol ta si ani Hormoz chu America atang khanga an nupui doneli aneya chungkwa andina ma se aril ruwa zona lian tak a ma zong khan Islam hi sa khodik berle pathian dik ber ani ti in aring hetlak thina ma se anrama thil thlenga mu hian asa kho chu atiring hlel zota ani aril ru chuan hei hi pathian du zong ani theidonem ni pathian mingin mi an thata mei chiate an ti du da a mi hringlu an tana hei hi pathian dik tak mi zia ani theilo ti in angai tu a scientist ani angin thil engkim fin fi athlap du thin mi ani a thil chiang kuang lo le rin tlak lo adu ngai lo ti chuan project lian taka siam ta a chu Bible le Quran in beitir ani aril ru chuan le khabu pahni Quran le Bible hi ka chiar ko panga ka khai khinang ti chuan Bible hi adik lo zo ka ni ti ka fin fi don ani ka Muslim ni na hi ka nem nget don ani ati a study room a in khunga dokana le khabu pahni te chu a chopa pakhat chu no pangte ani laya tanga avon thin Quran ani a pakhat chu amel mate le khabu Bible ani nitam takaliama mathaya ziak achiara luka ziak achiar boka atum lo top thil atok ta Quran chuan phuba laro ati a Bible chuan ngaidam ro ati Quran chuan misual te chu tihlum ro ati a Isua chuan misual te tan tong trai ro ati tlat mai zan khat chu arum re taka chuan a thu a Bible akeva mathaya bunga tlang chunga Isua thu soi a chiara Isua thu soi a chiar chuan a phuzok ane Isua chuan in mel ma te chu mangai ula ati du da tu che uchu tong trai sakro u ati tlat maya Hormoz chuan anu pui doneli akova hei ente Iran rama tuna hian America boral ro se ti in an ava ma se Isua chuan imel ma mangai ro ati he thu hi mi athu soyani lo hei hi pathian o dik tak chu ni ati a chumi zan chon scientist ropui tak artificial intelligence lama PhD nei khawvel fin na khat chuan a fin na te da tha in a thing thita a avoi khat nan pathian ming chu ala tilovin pa ti in a kota a Isua Christa ne na anu na hlan ta
ani Isua azuita ka wang chuan anuna hlima thamuan na thar aneya anu puinen chuan ko hrante an bela pathian thu an tui ema ma se Isua azuya wang chuan anun anuam ngal vek biklo pathian in aveng him bik veklo arin na fin fian na rapthlak tak tak amachon alangai don chau ane Iran rama khan Hormoz chuan naw mi pa aduat em thin Hamraz aneya Hormoz ayin anau pangle a kumsom paruk mi chau alane Hamraz chu no panglim thei tak thian kom ngai na tak le mi poi soi ngai lo ane politics lam angai tu alova sorkar adu lo na alantir ngai heklo school akala thian te nena in khel ho nuam ti le hlim taka ve mai thin ane ma se Iran sorkar thar hnuah chuan tuma an himlo Ayatollah Khomeini sorkar hnuah chuan arin hlel thule ka po mi an mana tihlum mai thei an ningal mai to thin ane nikhat chu Hamraz le athian te chu pa ka an lenga sipain an ron man ta thut mai an thil ti suala omlo sorkar du lo na politics thil soina muna in ti ringot ane no pangkum som paruk mi lek politics lam hoi po la hethiam lo chu zel thim taka an khungta a chung ten mang anga Hormoz anu le pa te chu ni tin zel kota an vatrap thin ane Hormoz pa pachak le tumru tak po chuan ti ngai na a rebik lo zel veng tu te hna ka fa pa chu no pang mai alane khonga in chuar ti ina ngen thina Hamraz po chuan apa nena beise na sang tak nein kapa hlau su o thil khiat sual pal ani hi kalau chuak le votang ti in a hnem ve thin ma se an rin le tum angin thil akal talo top mai thani hnuah phone call an donga Hormoz pa chuan phone chu ala a lelama tang chuan sorkar officer chuan Hamraz chung te in ni aron ti a Hormoz pa chuan oni enge Chanchin alo chuak thei to donem ni ti in phur takin azota ma se officer chan na chu in fa pa chu Vawiin khan ka hlumani ti ani tamai nu le pa tan chuan an khawvel a to pani bermai an fa pa duat em dam takalo ho tura an be seile an na chu rawng takatha ani ta ani chu mai alani lo Iran sorkar chuan anun rawn na alalam tir zel Hamraz ruang la tura an kal chuan officer chuan le khapek aron phora in fa paruang hi in la theyang ma se hi in pek photangai ati a Hormoz pa chuan makti takin engman nge hospital bil mo ati a officer chuan nilove in fa pa kan ka hlum na Silai Mu Man kha sorkara in ron pek angai ani Silai Mu Man in pek ma chuan arwang hi kan pechuak theilo ati ni chu han mi thla ve chin ma te u officer chuan ifa pa kan ka hlum na Silai Mu Man hi sorkara in pek angai ani ti in afa pasuna kun tlok pa chu a hilani chu mole Hormoz pa pachak tak ma se afa pa suna wanga ke chevek to chuan ngoi rengena ipte zena afa pa thattute nena chuan afa pa thana man chu apetani afa paruang chu uithi sonang maya kholaya pai ani lo na turin lungchhiatthlak kain Silai Mu Man chu achoita hei aya nun ron na hi he khawvela hian le thei to don chuang manile Hormoz an America atanga he THU Shariat-a dan tur chu suang tu angam po anilo phone atanga anaw thi thu le Silai Mu Man an choitir THU Shariat chuan a phone hum lai chu a thlau topa a khur chara a bing mupa a thin lunga chuan huat na mei pui a hlup tamai lalpa pathian hei hi moi ro rel dan chu kanau poi soilo chu i thi tiramo ti in a ava ruma chuan a avina tepol chiam tamaya phuba kala donani
he sorkar hi ka ti chevek don anni ho hi tha vekan ngai ani ti in ain se ru a isua arin na lungphu I melma mangai ro ti thu te chu a thei ngil vek to tual tha chang na le du na ina khat vek to ani anu puin nem atuma ma se anu pui po avin hrepa anam sona min kal san ro heng mi te hi ka chua don lovani ati tuara isua zui tu kha abo to achung rela chon Iran mi phubalak du thinrim na khat chu alo har chuak ta ani ber nithum aliama Hormoz chuan cho a elo tuya in heklo a thinlung salutuk chu ti dai tumina tong trai le ta a ma se a tong trai na chu ngai dam dil na anilo lalpa kanau thattu te hi hrem ro I hrem vek turani meidila thon liam ro anchunga hian I thin urna lei buala ti boral vek ro ti in adila zanthum chung cho elova atong trai nu chuan zanthum na chuan thil mak a thleng ta pathian chuan aril ruwa hlim tha aron da a dokan pakhat hi hmu a chu dokana chuan mi pali an thu a pakhat na chu anaw Hamraz a thattu silai met puak tu kha pahni na chu arwang pe chuak tura Silai Mu Man tu kha pathum na chu Ayatollah Khomeini thunei tunun rawng thupek pe tu chu palina chu ama Hormoz Shariat-a te anne pathian chon Hormoz ne na chuan Hormoz heng mi pathum te hi ka mangaya sin ati tathlak maya Hormoz chuan lalpa itidiklo tual thattu an ni hi ram huai an ni hi engtin nge I mangai thei ati a ma se pathian chuan dam dap hian Hormoz nangpo isua I rian ma chuan anni ang tho hi inia sin America boral ro se tia auve thin tho khai ni lom ni anni hi misual anni lo atuar tu anni zawk ane setana boy antanga thil dik an hrelovani inaw khachu ka hnena hlim takin na omto ma se heng mi te hi isua an hriat lo chuan chatuana boral turan ni asin antan tong trai ro ati a chu thu chuan Hormoz a thinlung lungang maya sak chu atike cheta veka abok khupa atrapta zoya atira chuan harsa ati hle mai anaw thattu te ming alama lalpa ka atia asoi hlei theilova ma se pathian tharawina puya lalpa ka ngai dame anni po hian isua an hriata ngai ani antan ka tong traye atita a tong trai zo che chu a thinlunga phurit zong chu lakian ani a phubalak du na mei pui al lua chu mangai na tuin alei mitta ani Hormoz Shariat lui chu thi in khawvelin Iran ram Billy Graham tia anla ko tur chu alo piang chuak ta ani Hormoz chuan a thiam na zong computer science le AI a riat na te chu pathian tan man tangkai tumta a Iran ram chunga ataksa lu theilo ma se technology mangena lu thei ti ria ani ti chuan Iran Alive Ministry adina satellite TV channel ahongta ani Silai Mu manga phubalak aya Chanchin tha manga phubalak athangta zawk ani Iran sorkar chuan in tina police atira satellite dish ne yapiang man tur dish chu sak tur ti in thu pe ka siama ma se Iran mi pui te chu sorkar tan dan sen annilo zana in chunga anlona satellite dish an hunga puanin an khua Hormoz channel chu an zong thin jing lamdar thuma Hormoz chuan America atanga laifin TV atangin thua soya unaw te u sorkarin abum chewani Isu Krista chuan ammangai cheu in sual ngai dam na chu Silai Mu Man anilo Isu Krista thisenani ti in au chuaka athu soi chuan Iran ram afan chuaka imam puithiam te poinan enrua sipai te poinan enrua
nitin phone call adong zia thin papakhat chuan a ron bia a kapu i TV ka ena kei hi sipai kani kanuna hre lutuk mitam tak ka soi sato a ngai dam kani theido nemni ti in aron trapa Dr. Hormoz chuan unaw pa isua chuan a ngai dam thei che keipo in kanaw thattu po ka ngai dam sin ti in a hrila chu sipai chu phona anin biakna atangin apian tharpha ta hialani anaw Hamraz athina rapthlak tak kha pathianin mangin voina chuan Iran mi maktaduai tam taktan chandam na kongkhar lo ni tani Dr. Hormoz Shariat-a rong bolna Iran Alive Ministries chuan satellite TV mangin Iran ram chunga boruak lian takaron siam chhota a Iran sorkarin khawvel eng laka an mi puiten khar khip tlat lain van boruak atanga local satellite signal ero andang zo big low Hormoz chuan America atangin darkar somni pali chungin Iran tong ngei mai Farsi tongin Chanchin tha apuang chuak ta a atira chon mitlem te chovin an ena mase kar lova mi sang tam takin an ena Iran ram chunga chuan channel 7 ti Harhtharna aloni ta ani Iran ram hi khawvel pon lama alandana chuan Muslim ram khautak ani a mase chungrela ero chuan mi puite chu an sa khuale an sorkar laka an beidong hle to ane kumtam tak chung sa khomminga in rel bolna meiche shrek be na le are theina te chuan mi pui thin lunga tharau lam tui halna na satak siama mosque Muslim biakin te chu arwak hiai huai thina mi pui te chuan pathian chan na an zong ani chutiang hun lai tak chuan Hormoz TV channel chu tui hal dang charta na tui votang mayin aron chuaka an zon thin chan na chu TV kal tlengin an dong thin ani ni tin deuh thomi sang tam takin an ron bia a phone call Chanchin rual lo an dong thin ani Dr. Hormoz phone call don zinga pakhat chung ko pakhat Chanchin hi hantar lang le ta ila papakhat hian zan reito taka Hormoz churun khola ao tang chona trapani ti a riat theya kapu min puiro kanu puile ka fatinen kan ina kan oma kan ret hei lutuka eitur kan nei lova beise na po kan nei to lo zanin hian thutluk na ka siama kan za in tihlum kan tumane kan chotnung bertura hian tur poison kapola kan eido na ne ma se chumi ma chuan TV ka ona I channel hi ka met fuwa karon khol ta che ani aron ti a Hormoz chuan unaw pa eisu pathianin a mangai chu intan beiseina ala omasin ti in a hrila chupa chuan I thu soilai khan nangma mangai tu pa ineya imang anber lai po in nakal san ngai lovang che iti kha kan hria a kanu puinen kan in ena kan fa te mu hi lai chu kan ena tur polsa kan cho te chu kan pai bota ani khongain min hrilro chu pathian chu tunge ani enge a ming engtin nge kan biakang aron ti a khamizan khan chung ko beidong thina ko tlanga ding to te chuan Isu Krista chu an chandam tua tanan pomta ani tur eya thi tur kha chanchin tha awangin nun na thar an nei ta zawk ani hetiang hi voi khat mai ni lovin voi tam tak hriat tur om thin ani Dr. Hormoz TV channel n2 te zinga atam zawk hi Iran sorkarin melma a angai te anni sipai te police te sa kho hroi tu mula te ngei po in zana arukin an enthin imam puithiam pakhat chuan Hormoz hena le kha aron thona kapu ke hi imam kani a mosque a thu ka soi thin ma se kanun hi arua ka pathian ka mulo ITV ka en hian ka thinlunga engamo ache thin isua hi ka zui ve du a ma se kani na ban san lova zui theida na omim le ti in aron zota Hormoz chuan Isu Krista thu chu fia takina hrila
chu imam po chuan aruka Krista sipairin omni turin Isua chu apom ta ani heng zong pialama hian Dr. Hormoz Shariat-a rongbol na thil magdang lambik em khawvel hiata alar pha em na chu in larna vision hi ani Iran rama hian Muslim tam takten Isua Chanchin hi tu ma hril hriat ngai mi alovin an mani in an mumanga emo an harlai emo po in an mutrin hei hi men in huit mipa thawmhnaw ha ti in an soitrin meiche pakhat a hming thup chuan hetiang hian a soi kanun a hre em awangin Quran ka chiara ala hnena tanpuina ka dil thin ma se channa a ngai lo zan khat chu kamua mumang mak tak mai kaneya phul mun nuam taka hian kalo oma chuta chon mi pa pakhat thawmhnaw ha hi alo kala a hmel chu a em awangin ka hmu chiang theilo ma se min ron pana min ku a ka fanu ka hmangai che ka hnena local ro ati a ka har chuan ka room chu thamuan na ina khata ma se tunge ani ka hre lo ti in atuka chuan TV a ena Dr. Hormoz a channel chu a met fu a Dr. Hormoz a chuan Isua Krista Chanchin alo soi meka Isua chu khawvel eng ani a ani chu thawmhnaw ha in mitam tak hnena ain lar thin ati a chunu chuan chu ni kamu mangami chi ani chu a hming chu Isua mo ti in a au chuaka chople chilin Isua chu a ring ngal ani Dr. Hormoz hnena hian thattin hetiang in larna mu hi zatel anon in report zi a Muslim rama hian Bible alu theilo awangin pathian ngei chu mi pathom hnaw ha angin ain lar thit ani Dr. Hormoz a TV channel chu in larna hilfia tu le Bible zirtirna petu anita ani heng mi te TV atanga Isua ring thar te hi an mallo Dr. Hormoz a chuan TV atang vek chuan house church din dan azirtira in TV ma a khan in chung kwa in thu ula tongtrai ula chu ko hran chu ani mai ti in a hrila ti chuan Iran ram chunga chuan sorkar hriat lovin underground church sangtam tak aloding chuak ta a khawvel statistic zirmi ten an chu dan chuan Iran ram hi tuna hian khawvela Christian punchak na berram ani hialani kumsang hajakwa somsari le pakua khan Muslim background Christian mi zanga vel chau an oma voina chuan mi makta duai chuang anom to ani ma se he Harhtharna ropui takhian dodalna na satak akeng tel ngala Iran sorkar chuan Dr. Hormoz Shariat-a le a TV channel chu anhmel malian pera an ngai ta a sorkar thupuang tu te chuan Dr. Hormoz chu America spy le Zionist ti in an puang thin mi puima athlak te tilangin he pa hi tunge ani in hriaem he pa hi ram ti chetu ani hi ti in an soi thin a chung te Iran ramal om te chu voitam tak police tan an kova an vawa he pa hi thu soi to lo turin hril ro u chuti ani lo chuan in tuarang ti in an vo thin ani Dr. Hormoz atan po ahim lo hle a tihlum tumin an ve renga voitam tak tha tumna atong to ani ma se ani chuan anaw Hamraz athina atanga pathiani na pe khuisen na kha avong nung renga kanaw Silai Mu Man kha Isua Krista chuan athisenin na rule to a ke hi eng ma in min dang theilawang ti in huai takin na athok zel mai ani Iran sorkar intelligence te chuan a TV signal ti buai tumin nasa takin an beya ma se anti buai hlei theilo mi pui te chuan satellite dish te chu an thuk ruwa zan thim hnuah Isua Krista Chanchin chu an ngai thla zel thin ani achang chuan zel atang te po in call adong thin Vawiin prison Iran rama zel rapthlak bera tang te chuan
phone an kol ruk mangin an ron bia a kapu kan lungai lo zel chunga hian ko hran kan dina sipai veng tu te point isu an zui ve zelani ti in chanchin lom an ron soi thin Dr. Hormoz chuan anaw Hamraz thi na kha thil thon ani lo ti a hre chiang tela setana chuan anaw kha tihlum ma se chu thi na chu pathianin Iran rampum pui chan dam nan amang ta zawk ane he Harhtharna ropui tak Iran rampum tuam chuak mek tu hi Dr. Hormoz Shariat-a chuan thil thleng satlia emo vanei wang liawa thlenga angai lo Bible hrilok na thleng fam kim mek ani ti a hre chiang hle ane khawvel mi pui te le news channel rang ten Iran ram an thlir hian terrorist ram Indo na ram le nuclear bomb siam tum mek ram angin an huthina ma se Dr. Hormoz chuan Bible akewa thil dang tai a muthung ane thuthung hlui Jeremiah bung somli le pakua chang somthum le pariata hian hrilong na maktak mai ain ziaka pathianin anlal tele an ho tu te tiralin elam a chuan kalal thu thleng ka hungang ti hi lalpa thu chuak ani ti in a soya manlai history kan chui chuan elam mati hi tunlaya Iran ram nge hi ani he thu hi Dr. Hormoz chuan huai takin a puang chuak ta a NTU pathian chuan Iran ram hi a holo kalal thu thleng ka hungang ati ani chu enge a omzia lal thu thleng chu ro rel na hmun ani a Iran ram mi puite thinlunga hian Isu Krista chuan ro arel don ani ti nani ti in a soithin tin Dr. Hormoz rin dan le zirtir dan chuan he hrilok na hi thil patni in a thena pakhat na chu kalal thu thleng ka hungang ti ani a hei hi tuna hian a thleng mek ani mi pui makta duai telin Isua an zuya sorkar khiat lovin chung tina lal thu thleng chu hunin a mek ani patni na chu anlal tele an ho tu te tiralin ti ani a Dr. Hormoz chuan huai takin Iran sorkar nun ron na le sa khopminga in rel bol na hi atop don ma se Indo na wang ani lovang America sipai wang ani heklovang Isu Krista chanchin tha awangin alatlu chedon ani ti in a soithin khawvelin Iran hi Muslim ram ngetlat angin ngai ma se Dr. Hormoz chuan Iran hi Muslim ram zinga Christian ram masaber alani don ti in beise na sang taknen athirtlat ane he Harhtharna kalmeka hian thil lungchhiatthlak tak pakhat a oma chu meichhia te hi anni Iran sorkar hnuah hian meichhia te chu hmu sit le hrek be anni a mai khuna hijab siam rem lo palwang ringot po a man le soisak anni thin ma se chanchin tha alo lu hian meichhia te chuan Isu Krista a zalen na le hlutna dik tak an hmu a chu wangin Iran rama underground church hrui tu tam zawk hi meichhia anni tlat ani anni hian hlau an nei lova an fa tele an pasal te nena chanchin tha an hrila meiche Harhtharna ti a soithei hialani Dr. Hormoz TV channel po hian meiche te tan big program siamin pathian fanu duat inni ti thu hi wartakin a puang thin ani tuna chuan Dr. Hormoz Shariat-a chanchin hi abultan na khan han kir le lok te ang kumtam takliam ta khan anaw Hamraz kumsom parukmi lekchu rawng takatha ani a apa lungai takakun tlok khan afa paruang la chuak turin Silai Mu Man bullet fee sorkar nena achoi ani kha thil thleng nun ron na top kho khan Hormoz nun na ti chevek trepa phubalak du nai na khatani kha ma se voina hian han thlir le te u kha Silai Mu Man kha athlonin aluang rallo setana chuan Hamraz nun na chu lama se pathian chuan chu thil rapthlak tak chu Iran rampum puitan mal som na achantir ta zawk ani Hormoz anaw thattute angai damzan khan Iran ram chandam na tur chi chu tu in alo om reng zawk alo ne
voina hian Hormoz chuan silai kenglovin microphone le camera akenga Iran sorkarin Silai Mu Man lain ani chuan mangai na mangthung ani Dr. Hormoz chuan hetiang hian aziaka kanau Hamraz kha kangai thei hle kapa in Silai Mu Man apek lai te kha kamitha acham renga ma se tu na chuan Silai Mu Man ai ropui zawk ka hreto chu Isu Krista thisin man hi ani kanau thattute le Iran sorkar nun rawng takte so Silai Mu Man aya Isu Krista thisin chau lo chu pek tur dang a omlo chu wangin kadam chung hian kanau phubalak nan hun ka khoral lovanga kanau thattute hian Isua an hriata ngaidam tu pa an neizia an hriat theinan ka bezel donani ati voina hian Dr. Hormoz Shariat-a chu Dallas Texas a oma asamte alo tuak ve tanta a ma se a hmela chuan thinrim na le huat na hmu tur a om to lo hlim na le mangai na hlira khat ani ni tin Iran ramatanga phone call adonte kapu izara Isua ka hmuta ti te in tihlum ka tuma ma se ka damta ti thu te a hriat hian vana tangin anaw Hamraz khan lo thir ve in ka u iti thalutuk ka thina kha athlon lo ve ati ve ngei ka ringani ati u naw te u hei hiani Dr. Hormoz Shariat Iran ram bili grahama Chanchin chu nun rawn na in ma hruaya huat na in azuya ma se atopa chuan ngaidam na le mangai na in ne na achangta ne inuna mi in thilpui tak lo khoyin phubalak du na in ikhat ve to thinem Dr. Hormoz nun hian thil pakhat min zir tirani chu phubalak na thapera chu mangai na hi ani ti hi ole Dr. Hormoz Shariat-a Chanchin kan ngai thata a anaw Hamraz thi na le ngai dam na ropui takte kan hmu a ma se zona lian tak pakhat a om tuna hian Iran ram chunga Christian te din mun hi enge ni chia ti hi ane khawvel news kan en chuan Iran ram chu indo na hmun le nuclear siam tum ram hlo tak angin kan hmu thi ma se Dr. Hormoz le Iran ram chunga ring tu te soidane ro adang dai thung anni chuan Iran ram hi tuna hian a puak ke meka ma se bom wanga ni lo Isu Krista mai na wang zo kani anti tuna hian Iran ram chu khawvel Christian pun chak per na ram ani a ma se biakin pakhat ma hmu tur omlo biakin zong chu sorkarin a khar vek to a alom chun then khat te chu muslim ten an biakina mos atan an siam to a chu ti ni si chu khoyange anin khom thin a chana chu house church ani zanrei kholaya re hnuah Iran ring tu te chu hlau thong tak le phim khur tak chungin mi ina ankal khom thin phone an kengam lova sorkarin a chui thei wangin bible an kengam lo policein an man thei wangin hla an saringam lo thenom ten an riat a hlau oma police nena an report a hlau omani in chunga chuan tukveran khar phuya athim theyang perinan oma Dr. Hormoz Shariat-a TV channel chu zoite in an ngai tha a emo Bible chang an bai hat sa te chu bengbula in thil ruin lalpa chumin veng tu ani a katla cham lovang ti hla te chu trap chungin zoite te in an satrin ani tunla ya Iran sorkar hi afin to ema manang khan police ten in an dap chiam to ngai lova artificial intelligence AI le smart camera te mangin kholaya mi veivak te chu an hmel atangin an khet hei vek to ani hetiang khopa technology manga sorkarin a ve reng chung hian engwangin nge Christian te chu an lapun zel si Dr. Hormoz chuan hetiang hian a soya sorkarin Christian te ati du da na sat pole an pung chak ting mai ani ti in Iran mi pui te hian sa khopinga nun ron na le meiche shek be na hi an me ngoi to a an sorkar hian Islam sa khua chu man ruwa mangin mi pui te ti re thei nan le shek be na atanan mangti an hrethiam to ani
chu wangin mipui te chuan mamo channa dang an zonga chu channa chu Isu Krista a an hmu thin ani thil lungchhiatthlak em chu meichhia te hi an ni Iran ram chunga hian meichhia te chu second class citizen khole tui hniam zawk anga ngai an ni a mai khuna hijab an volo chuan man le soisak an ni thin ma se chanchin tha alo lu hian meichhia te chuan Isu Krista a zalen na dik tak an hmu ani Iran Rama Underground Church hruitu tamzawk za asomruk hi meichhia an ni hi lalpa sakei bak nei pui Lioness of God ti a ko an ni hial an pasalte an ruya an beidon lion meichhia te hian huai takin TV an ona an pasalte hena Isua chanchin an hrila an fa te hena Isua chanchin an zirtira sorkarin man le tha voma se Iran meichhia te hian thingamin Isua an zui ani Dr. Hormoz chuan Iran Rama hian meichhia te awang liawin Harhtharna a thleng ani ati hial ani thirtu le ngaihnawm du tak kan video hi atira khan Silai Mu Man choi turati papakhat lungai na tangin kan trana khapa a unau pa suna phubalak du na khat thin khan voina chuan mi makta duai tam tak nena mangai na asem chuak ta ne Dr. Hormoz Shariat-a le Iran Rama kan unau te hian kan nena ngen na pakhat an nei I hrerengang u chu in mi khongai na ain in tong trai puina kan mamo zawk ti hi ani sorkarin ti chetura abeina sat pole pathianin atipung zela an kha pole ringtu an pung zel voina hian kan rama zalen takin biakin hongin ring taka pathian kan fak thei hi a hlut zia I Harhtharna u chuti rualin tuna hian kan unau Iran Rama mi te zoi te a fakna hlasa a thi ngama Isua zui tu te tan khuan I tong trai sak zel ang u Jeremiah hilong na te chu a thleng meka Dr. Hormoz naw Hamraz athisen kha a thlonin a farlo Iran ram chulal palal thu thleng u na ani mek zel ani